Beginners department zirlai naupang zawng te chibai lehvek ule voin hi September nili punchang ni somhi pahnih ani a September tha pathian ni saber ani voin ni hi tichuan voin ni a te hun tha kan nei ni a Sunday school zirlai te kan zirlai dawn ni a voina chuan zirlai som thum pangana kan zir dawn ani voin ni a kan zirlai thupui tu chu Mary le Elizabeth ti ani tichuan Bible chapter Luka bung khat chang som thum pakwa atanga chang som li pali chung lai chuan Mary chu athawa thingtlanga Judai rima kho pakhata chuan akal da thwaya tin Zakaria ina aluta Elizabeth chibai abuka tin heti hi ani a Elizabeth Mary chibai buk chu ashiat bele apum chung lo te chu achi a tin Elizabeth chu tharau thiang himin alo khatta a tin orin takin a awa nang chu meichhia azunga inthon nang chu meichhia azunga inthon ani ewi lo ra pu a inthon ani kelpa nu kahmela ilo kal hi engtiziang nge ni nge ngai te ichibai buk thum kabenga alu bile alom awangin laute kapum chunga achi ani ti thum hi ani a tichuan voinia kan zirlai hi na min ko hmu adum chu laipa ompui ni nam zia hi kan zirlai ni min ko hmu adum ani kan zirlai thupui tu kha Mary le Elizabeth ti ani kha zirlai kan nu chelo ahmasa in Iswa chanchin in shato ngayen Iswa chanchin kan shato to angkiro cha ani Baptist tu Johanna chanchin in shato shinon tun chuma chuan Iswa nu Mary le Baptist tu Johanna nu Elizabeth chanchin kan zidona ngun dewin uluk dewin kan longai thale chudona Nazareth khua a oma chu khua chuan Nazareth khua a chuanin meichi pakhat nula fel le nula thiang hnim le chang du tak mai nei a oma chu nula chu a hming chu Mary ani Mary chu pathian thu oi mi ani a tichuan pathian anga isak em a chu mai ba ka Mary chu chong chai chin ni ani tichuan Mary chu anung chang adu kan ti to kha tin Mary chu anun atlom em a in ngai tloma a chapo ve ngai lo ani tichuan voi khat chu laipa van tir ko kha Mary bula hian arun in lara Mary bula chuan laipa van tir ko chuan tharau thiang lim fa apai thu arun shilta ani a fapa lo piang tu chu a hminga Iswa an sak tu thu arun shilta chut bok ani tichuan Mary chuan mokati hle maya tichuan Mary chuan a pasal tura a hual lok Josepha chu pasala anei ta boka chuan Mary chuan nau nei alo hun chuan fapa a hringa van tir kowina alo shil lok ang nei khan a fapa hmunga chuan Iswa an sata ani tichuan Baptist tu Johanna nu Elizabeth chanchin kan zir le dawna Elizabeth hian Wickham Zakaria abiza pola rimtui hal tu chu pasala anaya mase fa an nei thei talawani fa reng an nei thei lawa fa an nei lo awang chuanin
pathian hmena Elizabeth le Zakaria chuan fa an dir thin ani tichuan nalpa chuan an dirna te alo hria a an dirna te hria in avan tir ko hmangin fa an nei thu tu chu a hria tir ta a tichuan Elizabeth chu tar kum upa tar alo ni to hnu in naw apai ta a anaw nei alo hun chuan Elizabeth naw te chu lo piangin amingatan Johanna an chata ani Mari ai hianin Elizabeth hian naw apai hmasa zawka tharuk lain Mari naw pai ain Elizabeth naw pai hi a upa zawk ani leipa van tir kawin Mari hnena thu a sawi zawh hianin Mari chu a lai chin nu Elizabeth hmuturin a kal ta a tichuan Marin Elizabeth a chibai ve le Elizabeth pum chhung no te chu a lo chita ani chuanin Mari pawh chu Elizabeth ti hnenah chuanin thlathum chhung a zuk awm zui ta bawk ani chu khati zawng kha zirlai bik ani a tichuan zawhna te kan chhiar leh ang zawhna pakhatna Mari khan Elizabeth chibai a buk khan Elizabeth kha engtin nge a awm chhanna a pum chhung a no te a che zawhna pahnih na Mari pasal hning kha hansoi te thanna Josepha zawhna pathum na Elizabeth pasal hning kha hansoi te thanna Puithiam Zakaria zawhna pali na Mari khan fapa a hringa tunge ni thanna Isua zawhna pangana Elizabeth khan fapa a hringa chu tunge ni thanna Johanna khati zawng kha zawhna leh thanna ani a tichuan vuin nia kan thu ban turi kan chhiar leh ange lukabung khat chang somli paruk atanga chang somli pasarih tin Marin kanun hian leipa a chawi mawi ka tharau pawh mi chandam tu pathian chungah a lawm ta em em a tih hi vuin nia tana kan thu ban tur ani ti zawng kha vuin ni atana zirlai kan zirlai thei te chu ani a kan zirlai zirte laipang kan zat pam mi so se Amen